Le kan lo let leh ta B17 Motovlog YouTube channel ah kan lo lawm vek chu ni. Le hei vawiinah hianin Lawngtlai bazar dawr hrang hrangah te hian kan lut kual a, public opinion politics lam kan la kan la mek a ni a. Hei kan thiannu hianin a hun chep tak karah kan zawhna pakhat te min chhansak thei dawn a, a hnenah pawh khan lawmthu kan han sawi nghal bawk ni se. Le hei thiannu kumin sanghnih 23 hian mla general election kan nei dawn a. Party lian tak tak mnf an awm a, Congress an awm a, zpn zpm an awm a, a Mizoram pum huap a sawrkar tur i rin hi eng party nge nang i rin vel e min han chhan sak che? Umm an rin vak ngaihna pawh ka hre lo mahse i enge hei Congress leh mnf te an lo sawrh tunah mnf in sawrkarna an chelh mek a, Congress an sawrkar tawh ta chuanin i mnf an sawrkar tawh ta an pahnih Congress leh mnf ah khan chuan hei an nihna kan hre tawh a nih chu. Mahse tun ah hi chuanin zpm hi ka ring ve deuh. Le aw le kan zawhna te tha deuh a min chhan sak vain kan lawm e aw. Public opinion poll chu kan la mek zel a ni a, Lawngtlai dawr hrang hrangah kan lut a, tunah pawh hian hei ka pu hi hun chep tak karah hun tha tak mai te min pek avangin a hnenah khan lawmthu kan han sawi hmasa ni se. Chuan ka pu hei kumin 2023 hian mla General Election kan hmachhawn dawn a ni a, party lian tak tak an awm a, zpm te an awm a, mnf an awm a, Congress an awm a, heng ho zing atang hianin eng party hian nge sawrkarna siama i rin tih kha min han chhansak che. Umm a lawmawm e. Nia, keini ho rin dan hi chu rin dan satliah a nia, heng lamah hian engmah experience kan nei lo a, tin kan sawi a tu pawi lo sawi ila mi mi pawi sawi lo tura in ngai ta ila keimah mimal ngaihdan liau liau kha a ni mai a, tichuan hei thlirtu a tlangpuiin Lawngtlai chuan min hria ang a. A hmingin District Council ah te sawrkhar hna kan thawk ve a, chuvang chuan keini tan chuan thui tak leh ngaihdan tam tak sawi kha a mawi chiah lo a, tichuan hei kan sawrkhar kalphungah chuan term hnih daih ang deuh zel hi nia, hei mnf pawh an term hnihna tur an hmang zo dawn ta a, a vawi thumnaah hian mi tam tak chuan an tling zawng em tih te rin lohna a lo lian ta a, tichuan zpm lam an lo in la nasa in an tha ve thawkhat a anmahni ro ro a tun tumah hian chuan chuvang chuan a inbei viau chuan ka ring a, party mal tak hian chuan chumi khami han tih a sawrkharna han siam thei tur awm hi chu an awm dawn emawni ka ti deuh a, amaherawh chu Congress emaw ZMP emaw mnf emaw pawh lo tling in lo sawrkharna siam dawn se anmahni mimal hian chuan party mal bik hian chuan Sawrkharna hi siam theiin awm lovang a tih te hi kan ngaihtuah deuh a. Tichuan, chumi piahah mnf party hi sawrkharna chelh lai an nih avang hian mi tam tak chuan an hniam deuh ang a tihna rilru pawh kan lo nei ni mai thei a, amaherawhchu mite ngaih ang em em hian chuan an hniam dawn a mi tih erawh hi chu ka ngaihdan a ni. Nia kha, ka pu khanin a hmuh dan, a thlir dan, a ngaihdan kha sawi kha ni mai a. Chumi party ah chuanin awm a ruh ren run e kan tihna ni lovin mipui ngaihdan kha kan la kha a ni a. A sawi ang khanin kumin mla General Election ah hian party mal a sawrkarna siam thei lo hi a tam zawk hian an ring a ni. Chungtiang te pawh chu ngaihdan mipui ngaihdan te pawh kan la la chho zel turah kan ngai dawn ni. Le ka pu hun tha min pek an lawm e aw. Tihianin public opinion poll chu kan han nei chho zel a ni a. Tunah hian Miss Rody nu Lawngtlai Miss hmeltha em em mai te dawrah khan kan awm a, hei hi ka bula thu hi a nu a ni a, a ngaihdan kan han zawt ve dawn ni. Le ka pi, chibei le. Umm, chibei le. Umm, hei kumin 2023 mla General Election kan hmachhawn dawn a ni a, hetah hian party lian deuh deuh Congress an awm a, mnf an awm a, zpm an awm a, hetah hianin eng party hian nge kumin General mla General Election ah hianin sawrkarna siam tura i rin deuh tih kha min han chhansak che tawit fel tein. A zpm hian sorkarna hian siam turah chuan kan ngai ve tawp a, mi titi leng vel atang hian maw keimah chuan chutiang takin rin dan ka nei hran chuang lo marawh chu zpm hian sorkarna chuan siam ve mai ka ring. Nia, a ze tha min pe a kan lawm e aw. Awle kei pawh ka lawm e. Le kan lawm e. Hei hotupa dawrah hianin ball, football te leh thil chi hrang hrang Hei ball boot leh thil dang dang te kha a zuar a, te kha duh kan awm chuanin hemi dawrah Vaval dawrah hianin a en nghal thei bawk a ni tih te kha kan han zep tel ve nghal a ni. Ka bulah hianin Vavala dawr neitupa a thu a, hei hi zawhna pakhat kan han zawt ve leh dawn a ni a. I hun tha tak min pek vangin hmasa berin lawmthu kan hrilh che aw. Le hei, kumin sanghnih sawmhnih pathum hian General Election mla an hmachhawn dawn a ni a. Hetah hian party lian tak tak zpm an awm a, Congress an awm a, mnf an awm a. Heng party lian pathum atang hian eng party hian nge sawrkarna siam tura i rin tih te kha tawi tein min han chhan sak che. E, aw le aw le aw le, a lawm e. Tun tumah hian hei Mizoramah chuan election kan lo face kan lo pal tang nasa tawh a, a lo thil hrang hrang kan lo hmelhriat tawh a, mnf leh sawr Congress Congress hi a ni tlangpui a, tun tum hi chu a rin loh deuh hian zpm hi an rawn vawrh chhuak nawlh mai lo ang maw tih hi rilru ah chuan a awm a, a chhan chu hei tunlaiah boruak hei a hma pawn Election campaign tih velah te pawh zpm hian boruak hi tha riau mai a, mahsela election ah hi chuan boruak tha ringawt hi ni lova hniak hnung eng emaw hei hniak hnu lo lo dah nghet ang tih chi vel hi pawimawh ve bawk a, mahsela tun tuma boruak ah chuan ka keimah ina ka hmuh thiam danah chuan zpm hian rawn lawr nulh mai lo ang maw aw tih te chu Rilruah chuan ka nei reng. Aw le a lawmawm e. Hun tha tha tak min pe a kan lawm e aw. Le bulah hianin Malsawmhlua fan chun photographer bawn deuh mai YouTube lam velah te pawh khan kan lo hmu tawh thinin a rinawm a, hei zawhna kan han zawt ve leh dawn ni. Le chibei le. Le hei kumin sanghnih 23 hianin mla General Election kan hmachhawn dawn a ni a, hetah hian party lian tak tak mai zpm, Congress, mnf an awm a, heng ho zing atang hianin ah eng party hian nge sawrkarna siam theia i rin min han chhan sak che? Ah tunlai an boruak en hi chuan ah zpm hi an sawrkar mai anga tih kan ring deuh a ni, rilru a awm deuh. Le a lawmawm e, tikhanin dawr dang dangah kan la lut zel dawn a ni. Thianpa, zawhna han zawt nghal mawp mawp ta che ila, kumin sanghnih 23 hianin mla General Election kan hmachhawn dawn a ni a, party lian pathum atang hianin eng party hian nge sawrkarna CMI i rin tih kha tawi tein min han chhan sak che. Aw, a hmasain min kawm avangin lawmthu kan sawi a. Ni hei kuminah kan inthlang dawn a, kan ram dinhmun en hian min lo hruai tawhtute min hruai dan kan hre chiang a, i khatiang kha a ni a. Khata tang khan mipui chuan ngaihdan fel tak tun tumah chuan neih ka ring a keimah chuan. Chuvang chuan kuminah chuan zpm hian sawrkhar ka ring a, hemi keimahni Lawngtlai East bialah pawh hian ZPM candidate te hi a tling ngei ka ring. Le, hun chep tak min pe a, i chungah kan lawm e aw. Le. Public opinion poll chu kan han nei zel a nia, kan thianpa hian hei hun chep tak karah hun hlu tak mai min pe a, kan lawm em em a. Le, thianpa kan zawhna lamah han kal nghal ta mai ta ila, kan zawhna tura chu hei kumin sanghnih 23 hianin mla General Election kan hmachhawn dawn a ni a, hetah hian party lian tak tak mai pathum an awm a, zpm te, Congress te, mnf te an awm a, heng party lian pathum atang hianin eng party hianin nge sawrkarna CMI rin tih te kha tawi fel tein min han chhan sak che. Aw a keimah mimal ngaihdan kha a ni a, i ka ngaihdan chuan zpm hi ka ring mai, ka rin chhan deuh, a chhan kha sawi ngai em? I duh chuanin a chhan pawh kha sawi thei tho. Nia, hei engkim tan hun ruat a awm vek a, tunah chuanin Congress te mnf te pawh enge an lo enge tha takin an lo rel tawh a, enge an lo hruai ve tawh a ni kan ram maw an hruaina chinah te pawh tha ve a, tha tak tak vek an ni a, amaherawhchu hei kan hre vek anga Lunglei boruak te Aizawl lam boruak te hmar lampang te bik te in kan hria anga zpm wave hi a tleh hin a rawn tleh hum hum mai tunah chuan chuvang chuan zpm hi an sawrkar ngei ka ring a ni. Le nia hun chep tak karah hun hlu tak min pe a kan lawm e aw. Umm Aadhar card bakah khan pan card te pawh kha a la siam sak thei chu a tin Exide battery ah hian dealer an nia inverter tunlai hei fur a nia Lawngtlai hi ruah sur hlekin current hi kan chhe em em a chung tinga harsatna kan tawk lohna tur chuanin Exide battery dealers helai hmunah hian kan lo leng lut thin dawn nia. Le Pu Khawte i hun chep tak karah hun tha min pe a. A hmasa ber in hnenah lawmthu kan han hrilh duh che a ni. Le hei kumin 2023 hianin mla general election kan hmachhawn dawn a ni a, party lian tak tak mai Congress an awm a, zpm an awm a, mnf an awm a, heng party lian pathum atang hian eng party hian nge sorkarna siama i rin tih leh an party pathum atang hianin sorkarna sorkarna siam zo an awm in i ring em tih kha min han chhan sak che. Zpm hi ka ring khawp mai a, sorkarna hian siam zawh ngei pawh ka ring. Nia, zpm hi an i chungah te pawh khan lawmthu kan sawi nghal bawk e aw. Kha te. Kan awm mek a, phone chi hrang hrang a siam thei a, iPhone leh thil dang dang brand hrang hrang kha a siam thei reng a, chuan tunah hianin a ngaihdan kan han zawt ve leh dawn a ni. Kan zawhna kal lai mekah khanin hei thianpa kumin hianin kumin 2023 mla general election kan hmachhawn dawn a ni a, hetah hian party lian deuh deuh Congress an awm a, zpm an awm a, mnf an awm a, heng party lian pathum atang hianin eng party hian nge sorkarna siam thei a i rin tih te kha tawitein min han chhan sak che. Awle ka lawm e. Ei politics lam hi ka hre thui lutuk lo va, amaherawhchu a lan danah hian party mala sorkarna siam thei hi an awm ka ring chiah lo a ni. Eng emaw inbelhbawma sorkarna an siam nih ringawt loh chuan chu chu ka chhan thei tawk ni mai rawh se. A lawmawm e. Nia, a thlirna hrang hrang atlang atanga han thlir hianin kumin mla General Election lo awm tur hi a inhrui pawh hi a na tlang hlawm khawp mai a, eng party ber hian nge sorkarna siam thei ang tih pawh kha a la hriat chiah lova an lawm e aw. Tunah hianin Chinzah Fashion Inn ah kan awm mek a, hei hei Chinzah Fashion Inn hi designer thiam tak mai a nia, tihianin kawr nalh tak tak mai te pawh kha a thui thei a, he a dawr awmna hi Lawngtlai Bazar HDFC Bank bul lawkah khanin an awm a, tah chuanin rawn kal ve mai dawn a ni. Le zawhna kan han zawt nghal ang a, kan zawhna tura chu hei kumin 2023 hian mla General Election kan hmachhawn dawn a, party lian deuh deuh mai zpm te, mnf te, Congress te an awm a, heng party lian pathum atang hian eng ber hian nge sorkarna siama i rin tih kha tawi fel tein min han chhan sak che. Tun boruak a kal danah hian chuanin zpm hi ka ring deuh. Le, kan lawm e aw, hun tha tak min pe a. Kei pawh ka lawm e. Aw le hei ka pu kan hmu fuh hlauh mai a, ka pu kumin 2023 hianin mla General Election kan hmachhawn dawn a ni a, party lian tak tak mai zpm, Congress, mnf an awm a, heng ho zing atang hianin eng party hian nge sorkarna siam a i rin le? Kum inah hian kan inbuatsaih dan hi a hma lutuk a, a hmat lutuk avang hian mnf sorkar hi mipuiin an nin an ning a nih ka ring. Chuvangin mnf sorkar kum dangah chuan i a dawnah ticket te an set thin, an buai thin. Tunah erawh chuan kum hnih, kum khat la awm atangin an buai tawh a. Mnf an selna hi a tam lutuk a, mnf ni lovin zpm hi Mizoram neutral hian an thlir nih ka ring, an sawrkhar ka ring. Hun tha tak min pek an lawm e aw. Tunah hian ka pi kan zawt ve leh dawn a, kan zawhna ngai bawk kha public opinion poll a nih vangin zawhna ngai bawk kha zawh leh kha ngai thin a. Ka pi kumin mla election lo awm turah hianin zpm te, Congress te, mnf te an awm a, heng party pathum atang hian eng party hian nge sorkarna siam a i rin le? E, zpm a ni ang a, zpm ka ring deuh e. Le, Pu Duhawma pawl an ring zel nih chu kan lawm e. Umm le hei tunah hianin ka pi hi zawhna kan han pe ve leh dawn a ni a, ka pi kumin 2023 mla election lo awm turah hianin eng party hian nge sorkarna i si i CMI rin tih kha min han sawi sak ve che. Zpm nge Congress nge mnf nge bjp? Kei chu ka hre thei lo re. Pu Duhawma pawl nge? A hun a zirin kan ti mai ang chu. Aw le aw a hun a zirin le kan lawm e aw. Ka pi hi a chawhmeh zawrhna bulah kan awm a, zawhna kan han zawt ve dawn ni. Ka pi kumin mla election lo awm turah hianin zpm te Congress te mnf te an awm a, Heng party pathum atang hian eng party hian nge sorkarna siam a i rin? I ngawi rawh aw eng nge khai tih kha. ZPM nge Congress nge? Pu Duhawma pawl kha eng chu. Pu Duhawma pawl chu ZPM. ZPM hi an tlin ka va ring deuh e keimah rin danah chuan. Nangmah rin dan kha ni mai a. Aw aw aw. Awle kan lawm e aw. Driver bulah kan thu leh a tunah auto stand ah kan awm mek a zawhna kan han zawt leh dawn a ni. Le thianpa hei kumin sanghnih 23 hian mla general election kan hmachhawn dawn a he sanghnih 23 mla general election ah hianin Eng party hian nge sorkarna siam a i rin tih kha min han sawi sak che? Tun tum hi chu tia boruak lan danah chuanin zpm hi a nih duh hmel reuh mai a ka ti. Keimah ngei danah chuan maw? Chu chu an deuh ber mai. Awle, kan lawm e aw. Tunah hianin auto driver fel tak mai kan hmu fuh hlauh mai a, ani hi zawhna Kan han zawt ve leh dawn ni. Le hei thianpa kumin sanghnih 23 hian mla General Election kan hmachhawn dawn a, party lian pathum mnf, Congress, zpm tang hian eng party hian nge sorkarna siam a i rin tih kha min han sawi sak che. Nia, tun dinhmunah chuan hriat thiam hi a la har deuh a, boruak thlir chuan media lamah chuan zpm chu an chak viau a, amaherawhchu sorkarna siam khawp hi chuan i tun dinhmunah chuan party pathum te hi Beisei chu ka nei lo vek. Amaherawhchu i a tling turah chuan zpm hi chuan tling tam ber chu ka ring a, Coalition sorkar hi a pian ka ring kei chuan tun dinhmunah chuan ka hmuh danah. E, hmuh dan kha a ropui khawp mai. Hun tha tak min pek an lawm e aw. Ka pu hei kuminah General Election mla sanghnih 23 kan hmachhawn dawn a ni a, hetah hianin party lian deuh deuh mai pathum an awm a, Congress te, mnf te, zpm te an awm a. Heng party lian pathum atang hianin eng party hian nge sorkarna siam a i rin tih te kha min han sawi sak che tawi fel te. Mnf hi ka la ring deuh reng a keimah ke keimah rin dan mai mai ah chuan mnf chu ka la ring ve deuh lek tunah rih chuan. A lawmawm e, ka ti zawng. Ka pi hi a dawrah zawhna pakhat kan han zawt ve dawn ni. Ka pi, kum inah hian mla election hei kan hmachhawn dawn a, party lian pathum mnf te, Congress te, zpm te an awm a, heng ho tang hianin eng party hian nge sorkarna siam a i rin tih te kha min han chhan sak che. A, heti ang lam hi kei chu engmah hi ka hrethiam lo a maw? Mahse engin tun tum chu zpm pawh hi an tling mai thei a ni ka ti. Aw, nia, aw. Kan lawm e aw, hun tha tak min pe aw. Awle.